Myanmar ram buai vanga an sahimna zawnga Lawngtlai District chhunga tlan lut chu an la awm belh deuh reng a. Heng raltlan te hi Chin Hills atanga rawn lut deuh vek niin Sai sihchhu atangin Pangkhua paltlanga rawn lut deuh vek an nih laiin tun hnai khan Matupui lam atanga rawn lut Siaha District paltlanga Kawlchaweis atanga rawn lut an awm nual bawk. Raltlan lut te hi Ianglai Association leh khawtlang hruaitu leh mipui ten lo buaipuiin sorkar nen tangkawpin an khawsakna tur te, an ei leh in tur te ngaihtuah a ni a, refugee te chenna tur hi hmun 21 laiah sak a ni tawh a ni. Lawngtlai District-a raltlan lut thar te chu hripui an kai leh kai loh enfiah thin an ni a, hri an kai lo tih finfiah te chauh camp-ah dah luh thin an ni a. Heng raltlan te hi thuneitu lam ten an vil reng a, tun hnai mai pawh khan Lawngtlai DC chuan Sangau RD Block huam chhunga raltlan te tlawhin an mamawh hrang hrang te a pe a. Awle hei kan hriat thu angin Burma ram, Myanmar, kan tih rambuaina avangin Lawngtlai District ah kan unaute raltlan engemaw zat kan lo mikhual a, mi chungchangah hianin sorkarin amah chuan a tih theih loh vangin tlawmngai pawl te, kohhran te, VC te leh mimal tlawmngai ten kan lo tuam hlawm a ni a, an chungah pawh Lawngtlai DC ka nihna angin lawmthu ka sawi a ni. India ram leh Myanmar chu ram hran hluh an ni a. Independent country ve ve an nih avangin ram in enkawlna dan te pawh a hran ve ve an nei a ni. Chuvang chuanin kan unaute pawh hianin India ram dan, danpui hnuaiah an awm tih an hriat tlat a tha a, chuvang chuan India ram dan angin, duh dan angin an kal ngei ngei leh an nun ngei ngei a ngai a ni. Chumi ruala kan sawi duh leh chu hei khaw hrang hrangah an awm a, khaw hrang hrang hianin dan te sep, A khaw in enkawl dan te a hran te te kan lo nei ve leh a. Khawtlang in enkawlna dan hrang hrang te an zawm thiam a tha khawp in a rinawm a. Khawtlang in enkawlna te te zia lo dan te hi a awm a, chungah te chuanin theihtawpa khawtlang hruaitu te a bikin VC te, Kohhran te, YLA te leh tlawmngai pawl hrang hrang te duh dan te pawh kha an zawm thiam a tha viau ang. Tin pahnihna kan sawi duh leh chu hei kan unau raltlan te hi engemaw zat kan nei tawh kan tih kha chuvang chuanin ei leh in lamah te pawh harsatna nakin lawkah chuan tawk thei kan nih avangin anmahni intodelh kha a pawimawh ve viau dawn mai a, chungah te chuanin ar vulh kan han tih ang chi te, vawk vulh te, Huan thlai, kitchen garden kan tih ang chi te leh leipui te pawh kha an nei a tha khawp in a rinawm a, chungah chuanin hmahni lawk khanin tui chhak lamah khianin Lawngtlai East lamah khian ka han chho a, tam tak khaw tam tak chuanin an lo tih tir tawh a, lawmawm ka ti khawp mai a, chuan khaw neitu te leh heng ral tlan lo enkawl tu te lo thleng tu khua te pawh hianin an ram ruak te a lo awm a nih chuan khang kha phal takin lo hman tir sela. A man leh mual te pawh la lem lova kan unau te ni tih hre reng a, phal taka khang ang chi te huan thlai siam nana an lo hman tir theih chuan a lawmawm viau ang.